Pitar pakhat fabiana chuanin an inbula an huan lei chu le trawin chuti lai chuan abula chuan afapo se chuanin thu chung hian phone atang chuan an ram inkhel hi alo ena hose chu atang le ngal anu chuanin chutia an tho pa chuanin afapa chu an en le zawa afapo dan chu puitin lo thak chu ative le a hose inkhel entrang tuk chu arak ring viau le ngal anua chuan anu chuan ngai thelawin hose ente ke inuin helai huna na thokin ka thelewin le ka leta nang khatikhan ka tingi om mai an tia hose chuanin o kanu tun lai chun hei apoi molu tu kolom kan ram in khelania ka en ngai lom an tia anu chuanin kan ram in khelpo ni se ke pitar helai huna na thokin ko oma kabula tikhan ilo thua ilo rak bengcheng em le ngal inge itan khalai kha hlok na helai na tho hi itan chun hlok na ni fezok an tia hose chun eng ma lai hi in thra thiam bok si lowa tikhan ilo tong ve chena in khel en poi ti tui lo ve an tia fabiana chuanin en demo anni chuan tikhan anin khela anni chuan hlon nei ni nang chuan ni lo ena hlo poi ni lo helai hi beron ti puila nangin hlo i nei zokang ti chuan thlai kan chinga nga athara chu i zuaranga kan zuaranga poise tam deu i hlo zokang khatia i lo en mai awang khan eng mai hlo suak ton lo chu wang chuan ke pitar inu hi na miron tho pui mai te ti in hose ne na chuan ha tho pui tur chuan an tia hose chu athu na tang chuan han tho chuakin anu bula chuan an kal hnaya engtin moi tia heti hian ke ni hi kan in choina ka chak chuan mo dollar zanga ka hlo dona sin dollar zanga chu tam dewa sin thil hi ra thiam lo lutuk in khel ena ka tran em line na thok turin nangin min lo phutania chuan mo in khela hlo nei tura min du chuan ngatinge kan no pan lai tangin in khel min zirte lo mi te chuan mo an fa te chu an no pan te lai tangin in khelan zirtera tun hun hian thlenga sin ke chuan in ente hei helai huan hi en ko la ngai nia a zau ro puisia na thoka pe teu lo mai a ha thak nen ni sa noya na kan thoka ha thal tuk kutu pheng phumin na kan thonga ya heng zong hi mo a chan le awang chu nang wang vekhi ni kano pan line min zirti la chuan mo tu na chuan footballer langsar lar to kaninga ma se heti mai hi kani taki kakal don ti in anu chu akal san ta deya afa pache jele omdan chuan anu chu ati lungai hle mai chu tiang te hrepa afa pain an khum chu makpo ati hle zoka hose kalta po an ina chuan lutin in khel chu dokan ake hlang duai chuanin a ena atang hle le ngal chuti lai chuan an nu chu abuain in chung sekret khoi chuan a kong na chung chuanin a che kola hose chuan o tikhan ti mai te che pela o ngatinge ni lowa te pele thini o a thodone o ngatinge khalo lama pek tur che lo male ka tran to te reng nen ti in ama chuan a trong mola chuti lai chuanin annu chuan alo ko ve renga annuwa chuan annu bula chuan vokalin iwa han peng cheng tak in khel kena katang em I hrenga ni lom ni ngatinge meron ko boi chen ni ti in annu chu anrila anu elena chuanim khatianga patlinga pumpa khalai aw vak khan enge itan so na kanula sota thlansa phul kain na thoka pitarani to so ani so puina changpui hrebok silo ke raipuarin ti hian ko oma in chunga che da bang bok silo I dan himo a patling na lo mai a hre lu tuk ti in an pa chu an hawa hose la chu alo tang na samai engmo patling na lo chu tu na a hun lai ni in khel kan ena ma ni ram in khelte kan tang ve em nang nin de in lo ti reng enge mani le ente heta hin in khela chu reng lo tu na kan ram in khel lai nia I mo kan ram za si po he tu na ka ha ki ka tang ve ni mai ni ti in anu ne na chuan an suya elena chuan an dikalom I tang ti po a hriat reng ani orol top in khatikhani awa ma se mo nai tho chuan I thoma zoi le si an tia chutia anu nan ti lai ve te chuan in hose chuan lo ti el khum hian an zuang kol vela chu mi nu chuan a chuak ta deya elena chu a thina rim hle mai khatia in khel ena rak lo khan kanu sova pui roi riem
eng ma thok pe lo mai that chelu tuk pa ti in an pa chu a au zui lom loma an nu dar kar khat nu vela chuan varanda chuan in khel chu Hosea chuan a lo la en ranga in chunga tang chuan anu le Nupui chu ron chuakin anu Elena chuan bazara thila zuar dona an pa chu ron kowin Hosea ti in an pa chu an kowa Hosea chuan in Engtinnge malo chan lo wang chuan abula chuan han thing thi in a e tur siam chu pleta chuan an pora an pa hne na chuanin Hosea engma ve nai la e lo nia kha in khel ringo tingai tua hei thil hi ero chitelo chu ipum ta na thalawang an tia chuti lai chuanin Hosea chuan ngoite ka tang tuk chu tiang e man kanilo hei an khel zo tre pania an tia Elena chuanin o Hosea engmai la e lo kha in khel en pa khan ti khani e thei tholom an tia Hosea chuan min ron ti boi su ka ti ni lom ni ka e pe lo dalet ngal ro aron tia anu chuan chutia an pa in ron tia wang chuan nuam lawati mel hle mai Engtinnge moi tia tuna du sak dewin thil kai ti ron chia ka e pe lo tia mo an tia Hosea chuan o ka e pe lo ni mai ni mi in khel en lai ngatinge mi ron ti boi chen ni hei huna top rep tua kan in choi lak lo lutuk ka tran te reng nen an chak lo ve chon ka ta na poi don ania an tia Elena chuan ngoi rengin an pa chu a en renguta chu tiang khopa an pa in an ngai sak lo chu hre om po ti ve hle mai an pa bula chuan ngoi reng hian a thing thri reng renguta an pa la chuan ani chu ngai sak chun zom mi lawin a phone en lai chu en in abula chuan anu le annu chu an om ti reng reng po a ngai tu chun zom lawa phone a in khel chu enin huna top trep to sia in tana ngai nia kha si khatin la phur le ngal in su zo man lo vai chono ti in a phone en chu a tui pi hle mai chu ti lai chuan annu chuan a e tur pek tum chu apo ma chuan an da le a chu tia da fel nu chuan mung changin a thuna tang chuan thawin ani chu akal san ta ngala Hosea chuan in annu chu amit sir po hian aron mel chin ei lawa in khela en lai ngo chu ngai tu in a poil tukha ipet go le lo an tia a ui ti chu a hriat hle mai Fabiana chuanin amonu Elena in zuar tur kaliam tur chu an thla liama chumin nu chuanin a fapa Hosea lam chu ron pan hnain Hosea hne na chuan Hosea tuna in nu i tong khum dan khai riem lung nur takin kha thil zuar turin bazara kalasin nang chu ti khani omania an tia Hosea chuan kanu tuna chuan ti boi man kani lo ka ti khai riem Engtinnge nang po hin miron ti boi chen le ka hril to chen ni lom ni in khel ke na ka tang lak lo ka ti kha an tia anu chuanin ni e I tang ani mai thei ma se tu na itana poi mo jok chumo Nupui kha ni sin Nupui khan lung nur takin bazara poisa kan nei theinan thila zuara sin an tia Hosea chuan avan mak take o in khel en point ti tui lo ni du le lo wa zuarang miang ni danga po azua thin tholom enge tu na taka khatia miron ti rang le an tia Fabiana chuanin ka fapa ngun debin ngai to te puitlin hitum te khai tuna inno raipuar ula chuti chung chuanin bazara thilala zuarania a fan nei po hun trep to hi ha dam de wakan siam ve po hun to sin nang la in na tho na chang reng reng hrelo mai in khel en remote thu pui mai kei Pitar po min tluk lo ni hi an tia Hosea chuanin kanu voi tam tak ka hril to che ni lom ni na te chu ka thok le don lu tu ka lom tuna in khel om hun lai ni a chu ti ni lo se chuan ka thok em emang inin om lu tuk min hau reng rengot mai ti in anu chu an vin tuar tuara ma se anu chuanin ka hau reng rengot che ni lo thu tha le thu dik ka hril che ni hi rem nakina chuan ila in chir em emang Pitar le raipuar thawhchhuahsa tuna I ringania an tia chumin nu chuan akal ta ngala Hosea chu a thina rim ve hle mai kal de ro mi in khel en tui lai laia mu tin ti off fekalom le an tia chumin nu chuan a phone chu han en le in khel chu a lo top man to lo nia a in khel en an raman chak box si lo poil tukha an chak box si lo chu mai baga khati khan kha Pitar min an khum box si mu to off lutuk Engtinnge khatiang kan in choi zo zai kha ka nei theiang dollar zanga ka nei theidan ngai tu ngai ni Engtinnge ning o ti in an in ngai tu wangwanga
อันนัวจวนนินกันนูบาซาระกะละล้อมเลยอารอนหงหุนะปุยชากะดีริมริมังเองที่นมทริกหายง่ายนี่ที่อินอันนูกันนั่นลำเตจูอันมิลกวลรัลละจูอ่างไอตัวนั้นจูที่ปุยตินง่ายที่อันนูเลยอันนูจูบุมดานริงวัดอ่างไอตัวตานี่ไกลแล้วมาลูนี่พอเสียจูอันอินบุลตัวโซละจวนเอาฟักอันนูเลยอันนูจูหันกูฟักินก็กัลที่ตัวเราก็เราโหดแข็งโซเราไม่ร้อนช่วยรู้ที่อินอันตัวโซละจวนมูเล็ตตบมุจงจวนอันนูจูละกูฟักจุยอันนูจวนอันนูจูมันโมเดวินลัมปันจวนเรากละพอเสียบุลเห็นเวลจวนพอเสียเองติ้งไงข้าอีรุยเละไปกันนี่โมนังไหลจูอินเละเริงวัดไม่คุยปุยสางไงเนี่ยข้าติงรุยในตัวนี้พกรินเหลวเตเรงเนนอันตีพอเสียจวนเอเลน่ากะริลรู้หาลุตุกนังเฮียนมินปุยยังไงนี่จูก็อินเหลวจวนเองตินมากะริลรู้หานี่อัชกเทเลวนี่จูฟังจวนจูก็อินตัวปนิตีอินจับเจ้าจุงจวนอันนูบุลาจวนอาริลรู้หาทูจูอันเสียเอเลน่าจวนเทเลวินอันปาจูอันปมกังพอเสียจวนเอเลน่าก็สวยจูเชลวมีก็เทียนเต้นอินเคลน่าขันกันอินจอยกันจักเหลวจุยเนี่ยปุยสาก็จอยง่ายนี่จู่นังเฮียนอินเยี่ยมปุยสาก็หนีบกสีเหลวก็เทียนแต่ปุยสาก็เปกเหลวจวนอันนินเอ็นติงเงมินเตียงก็ริลรู้หาลุตุกอันตีเอเลน่าจวนก็เทียนเต้นกันอินจอยเองคุยปุยสาเงจอยยังจักเหลวลุตุกไหมจุดเตียงปุยสาเปกตัวเจ๊กันในอจงเหลวอีจักใจลมนี่ตัวน่ะปอคุยปุยสาเงข้าจู่อินตัวในริมกี่บาซาระหาโตกินนักทกทิลกจัวระจุดที่จงจวนนังเฮียนปุยสามินดีละจู่เลวรุยบกันเนี่ยคุยปุยสามากกันในเลวนี่ที่อิมอันปานเนน่าจวนอันสวยพอเสียจวนเอเลน่าทิลลิรที่ยมเลวนี่เอ็นเตโมเฮ้ยเบกี้อักเร่งลมอีเบกอาหินปุยสาจูอมเลวมีบาซาระทิลเลเวอร์สอร์จวนินจุมีตูเล็กจุมินเปเทเลวมีกี่จวนินโจปกกับเอเลวมายังจุดที่นี่เราจวนโมกัดเทียนเต้นเองที่เนี่ยมันตัลมินติดโดนนี่เอเลน่าอีปัสสาวะให้มินคงไงเลวมีอีปัสสาวะให้มินฟังไงนี่จวนนินปุยสาจูมินเปรามรตีอินปุยสาจูอันดีเลยมาเซเอเลน่าจวนปุยสาจูเปกัดตุ่มโลกเมลเลยไหมมินคอยแรงสูติขานปุยสามินดีลโดนจวินกันเนน่าคงไงอีรอนเงินทีนะจุดที่งั้นปุยสาเตยดูจวนนินน่าถกเวทเจกันอินบุละน่าถกตัวรถตั้มลมวัยตั้มตักอินเนน่าปกสุยกันอุปนักศิลปินเราเจมนี่จุดที่งั้นมีถอดชัวซาไรปัวถอดชัวซาปุยสามันตุ่มแรงงดไม่อาจะปุยจักโลมีที่อิมอันปัจจุอาวินเดเจกะหัวเสียจวนินจุดที่ไล่จวนอันนุอิบเตอไล่จูหันปอปุยนเอเลน่าปอจวนินคอยแรงสูไรปัวถอดชัวซาขัดขันมันตุ่มโมอาจักปุยจักโลมนี่เฮ้ยแต่จุกันชุ่มกับปุยสาตัวนี้ฮิอินจอยนะจูนังเฮียที่ถกชวกตัวนี้รงดมินคอยปุยแรงสวงเจตีอินปุยสเปกจูอาตุมเหลวเจียงเล่ไหมอีกัลชวกโดนโมอีน่าปอนี่เสปุยสายติดตัวหุ่มแรงงดไหมเอ็งมาถกไปบกสีเราแล้วก็อินช่วงอาลุตังตีอินอันปามุไลจูเทเลเฮียนอันไก่ทว่าอามาเราอินโซเราตัวบกเนนอันปาริดบกเนนชวนินหันไก่ทอปอจูฮาราติเล่ไหมอันปารุยเดอร์ลาจูอัลลาจอยวิวเล่งาละอันหัวจวนอินช่วงลำจูอันปันตักงาละอินช่วงอันหันลูจูอันหัวจวนอาลูบอยปุยเวงาลซุงทุดเลงาจวนเทเลจวนอันนูฟ้าจวนหันมุตีรินเอเลน่าจวนอากงละจูขามาติเพียนเล่งาอันหัวจวนคุมาจวนอันนูฟ้าจวนทรูอินฟาเบียนาจวนอินเฮตียงอังฟ้าปากันในฮิจูก็อินชีรงดไหมถ้าถกตัวริมวิตัมตะกตีระอันนู้ปันไลปนถ้าถกจุกจิรตีนะซาสินเล่มาเสเฮตียงริงดทิจูอามักปกตินี่อีโลในเคร์ฮิจูอีวันด้วยงดไหมทินเกี่ยปนเฮตียงฟ้าปากันในฮิจูวันด้วยกับอินตีนี่อันตีเอเลน่าจวนอนุกุจูหันหัวนิมกันูลุงไงมาตาเจเฮตียงรังนินางอันตีฟาเบียนาจวนินเฮปาฮิทุชาก็สิลงุนโตลุตุกเอ็งมาเฮียจอมเลวนี่ฮิอันตีฟาเบียนาจวนินอันติกะล้อมนูเอ็งมาเฮียจอมเทตักเลวนี่ฮิ
kan han hau deuh hlek la hian fiam thua alla zia le ngal an tia fabian na chuanin ani lom mi palak tlak lo tak pasal lak tlak lo tak kitana ni hi katan po fa palak tlak lo tak ani hi ka fanu nang hi kalai na thin ngot mai che an tia elena chuan kanu nang hi lom ka khongai thin che sin pitar ni towa ti hian na ila thoka ni sen san hnuai na thokin leilet ten ila thokania ke hian ka thei to ka na ka thaw velo chuanin kanin chunga eituro omnang heti hian hosela a rang boksia eitur kan nei nan te tin chu ba ka tan hrim po hian a thania fa kan nei huna chuan hose po hi a puitling ve deuh mai thei sin an tia fabiana chuanin a puitlin zo po ke chuan ka ring loya ma se hunin a hril zelang chu be seina in kan en photangai ani a hrimin voina in hral tha empty in an zota elena chuanin ka in hral tha chu ni ve mai poisa ni la khan min dil le ngala ka nei lo thuin ka chang ani kha ti in aipte chu an khoi rak raka chuti lai chuan hose chu alo mengkok mai poisa nei ngei ti chu hria anu le anu pui ti na zong chu le lam hoi chung chuanin mu hil ang deuh chuan alo ngai tharu kiau mai anu le anu la chuanin ani chu mu hil tur angain an ti bor le ngala elena chuanin ani soidang kha chuanin in khel enna kan in choya achak lo zo kan ni boxia ti in poisa kha min dila ma se kanu poisa hi ka pedon lo hrimania thinri ma se ka pedon lo an tia fabiana chuan adikalom poisa chu pe ka ngai lo hrim kan tan kan eile inatan i thok chuaka keila pitar kan itoa tikhan kol thakhiya wangche ani hian poisa chu a mutura ni lo hrim eng angin in choi ma sela ani chuan an in choi na chu a thok chuak turani ani hian poisa tho chu halsa je chu a hre chuak ve turani rongot chu tiang tur chuan i pasal hose hi kan zirti rangai ani puitlin zel kan zirti rangai chu ti ni lo chuan mo fa in nei huna po he tireng hi ni mayang ka thi huna po nang zo khian i chomanga yang chumi then lo nan chuanin tu na tanga tan kan lak trau wangai ni ani hi zirti na tha kan pe ka ngai ani ti in amonu hne na chuan an soya zanalo nia an khuma chuan an nu pa chuan an han muren rona hose chu am hil du haulo anu muthil hlan chu a chang rana anu chu amu hil to nia thriat nu chuan muang chang in khuma tang chuan an thowa anu muthil to lo chu an ngai changa anu chu amu hil to a theta wang chuanin anu ipte dana lam chu apan ta zana ipte dana bula chuanin anu chu harang ti hlau takin an ngai chang le dewa ipte chu an ban de ipte tang chuan paisa chu han phor chuakim a hlim hle mai paisa chu an chiara a thian tenen anin choina chu a dai don lo chu an chiara paisa chuan an dai tlat lo pui chu ti hle mai ma se eng mo zat paisa chu ani wang chuan a lom thowa anu chu an mel le zawa heti hi chuanin eng mo zat chu ka su heu thei dona adang la omse ka fa han ti te reng o ti in anu in paisa adan ip chu an chen le a ma se paisa chu a mu to si lo anhuwa chuanin muang chang han tho tham in anu hriat le har hlau tak hian ru matang chuan thom dim takin a chuak ta nga la jing alo ni chuan elena chuan a paisa ip chu adap ma sabera a hlau thon ang nge chuanin paisa chu alo om ta hau lo ka hlau thon ang nge in mo ni enga tinge mo he pa hin paisa ngot a boi pui le an ti a chuti lai chuan anu chu alam panin alo kal ve meka anu bula chuan fabiana chuan nu ka hlau thon ang nge ya thlengta ka paisa ip hi ka mutna bula ka da ti chuan hei jing kan en chu hosian paisa chu alo la vek ani hi he ipa hian pakhat ma paisa om to lawani an ti a anu po chuan poyeti ve hle mai alu chu handom wangin he pa hi chu o eng tika ma fing don lo ni hi mol tuk mai an tia chu ti lai chuanin hose chu an lam panin rong kala enge ni le long thina jing kar in beng chenglu tuk then om ten an hriange an tia elena chuan a poisa dana i bruak chu an lek kangwa a i hriam nang ma bakin he poisa hi ila lo ni nimin tlai poisa min dil to a ka pedu lo che
ni zana ilu la chuakani an tia Hosea chuan Engtinnge min tek du lo te reng kan in choi ti in hne na ka suya thu dik ka hril chia min pe du lo ni kha an tia Elena chuan keipon thu dik tak ka hril lo chem ni kan in chung ma mo tam tak oma nangma in choi na in khela wanga in choi na mai itan ka thok chu ka ngamo kan tan ei tur eng ma kan nei hlenem tu na kan poisa nei chun zong tu na itlan zawani kha enge kan tan so na om an tia Hosea chuanin kan nei chun tak mo an tia Elena chu a thina rim zual he mai ani ka ti kha an tia anu churon tong chuakim Hosea nang hi fing ve to te khai ente inu le Nupui raipuar tuwin na thoka tin ente fa ani pona nei trep to naw han nei don ma se dam do ina omna tur tak ngial po puisa kan nei lo ni hi ente hi ai Engtinnge lekha hi izak lom ni ti pa in Hosea chu an beng thlesoka chu ti lai chuanin Elena chon kanu tok ti in anu chu an lo khapa anu thin rim tuk chuan tiangin vuak zui an tuma ma se Elena chuanin anu chu lo khap bet thein Hosea chuanin khati khani fa pa kanu min ti amo Engtinnge ke hi ka chiat na ringotin soya ka thil ti thatte hi in soi ve ngai lo hrimani kan chen Engtinnge na la kalak lo zia lirin lo soi thina an tia Elena chuanin andi kalom eng mai ti ngai lo ilak lo tak zet ani kanu soi kha dik chia naw ka nei hun trep to ma se mo dam doi in omna tur tak ngial po tu na hing kan tuak nga thelo ani hi Israel enge kan tan tu na nai tho seite nang chuanin phone ringoti boi puya in khel ringoti boi pui keile kanu le ifa tan hian I thok ngai lo hrim ti hre che mi naw nei te chumo dam doi ina in en kol na thatak nen nawan neya ente hi kanaw nei hun trep to hi an tia Hosea chuanin ka hrialom khang te chu hun thleng se thila dik vek mayang khoimo lekha chu ti in lekha chu an po thak saka anu chuan lo dan tu ma se khoimo nin omlu tuk ti pa in akal ngal de ya Fabiana le Elena chuan ti ngai na chu an threlo le Elena chu a rel ru na le a anu chuan a thei top chuanin amo nu chu an nema thutlenga chuan han thutirin ma se Elena chu a trap wak rangot anu fa chuan an in ko vongvonga Fabiana chuan in amo nu hne na chuan Elena khati khan trap rang te chu keipo min ti hril hayalo mole kan damanga no te chu thatta kini nei emang tin dam do ina po inei thei nge yang ti in amo nu chu athiam ang tok chuan an nema hun liam zela Elena po chu anaw nei hun chu alo thleng chu ani tareng mai apum chu na ti viau to le ngala chu ti lai chuan Hosea la chuan engma tho zai reng a relo in khel ringot chu aboi puya anu chuan in Hosea chu phone an tuma Hosea chuan a phone chu han enin anu phone ti hria in lak zai reng a relo ipte a chuan a da le maka in khel bok chu a en le wang mai anu chuan phone chu an ngai thawanga a fa pa chuan a lak thelo wang chuan la ta che mole mi ma ina kan buai te reng nem patling pui si in lam ngai tu na chang sha reng lo mai ti in phone ngai thla chung chuan a phun mola phone chu lak thelo wang chuan phone chu an da le a chu ti lai chuan in Elena chuan kanu ana to mai ani te lo chuan dam do ina chuan kalmayang ani chu nakina in hril le mai donia kapum hi ana to lu tu kani heti om chu katur theilawang heta nangini char thei om si lawa char theila chuanin helai nei mai po hi kan hial lo ni kanu Engtinnge kan ti ta kang kanu ti in anu Fabiana hne na chuanin an hrila Fabiana po chuanin Elena chu a khongai vel le a ka fanu a ngai na po ka hrelo ni hi in pa ve hi zong ka hril fing thei don lo ni hi an tia Elena chuanin kanu ani chu ngai to lo mayang nangma ngai dan kha ne mai helaya neya nangin charin huam chuanin keipon poi ka ti lo ani lo chuanin damdo in chupan vat mayang an tia Fabiana chu arel ru ha ve hle mai ani chuan ka fanu damdo in chu ipan phot zokang helai chuanin note thattakin nei lawang ti ka hlawani lokoro damdo in chu ipan zokang ti in
afanu Elena chu ko in damdo in chu an panta a tlai lam lo ni a Hosea chu an ina chuan hongin an in chu re thia pawang chuanin an nu le anu chu a ko vak vaka ma se tu ma reng chuan an chang lo an huwa chuan an in chunga chuan lutin anu chu ngoi rengin in chunga chuan a lo thu renga anu mu chuan anu bula chuan nu nga tinge ka ko vak vak chuwa engtin ma min chang lawa khonge Elena hi omti in Elena omna chu an zota anu chuan dam de hianin voitam tak karon phone che nang hian ila du lo reng renga nga tinge phone ni lak du lon san kha min thil ro ti in afapa Hosea chu an zot phota Hosea chuanin in kher ke en lak lol tuka karon call back thei hil dei che ni kha nu ka ti palutuk an ti a Fabiana chuan min call back thei hil mo inu hi min da poimo turani khati khop khan karon phone na sa che a enga tinge min call back thei hil reng reng ni ke hian mo inu hian thil poimo lawa karon phone che ring reng reng ami nang hian min ti mang ang tak zetani ti in an shil le a Hosea chuan kanu chu itong thua zela khonge Elena chu omti ka zot chelom a hrim hrimin ka ti pal ka ti mul mula hriat thiama min ngai dam ve mai om chelom ti in anu hena chuan an soi le a Fabiana chuan ani mo taka ngai dam hi min dil jing to tiro ngun devin lo ngai thate tu na hian thu thatak ka hril le chenga chumin hnuwa chuan innu omna ka hril thei chawang che ngun devin lo ngai thlang che nang hianin voitam tak ka thu in hil thina thu thatak tak ka hril thin che ani kei heti hi kanito Pitar kanito kalathi san thuai don che chumi huna chuanin nang le Nupui le ifaten he kan in le lo hi in lua dona chu chu nang poni hriat sa rengani ma se mo ngun devin lo ngai tharo ka fapa ifa te hianin kapa chuanin in khel ringota boipui ti ta chela nang hianin ifa te hi chom zo ta lo ta la ifa te chu midang ten an ni so don lu tukani tin nang po midang in an ni song che chu chu hrengang che ifa te chom zo don chuanin tai mataka na I tho angai ni chu ti chuanin nang chu pathat tak ini don ani ke hianin open line na thok thapei lovin omvel mai main ka du zong chok ti taila heti hian tun thlengin I om lawang chu chungun devin ngai tuate tuna hian mo Nupui idu tak chu damdo ina oma tuna hian damdo ina tanga in khul chu na turpo anei don lawasin naute nein tuna oma fapa inei ngata sin chu ifa patan chuan mo thei to pe chu don lom ni damdo ina tanga in khul chu na tur tak ngel po tuna kan nei lawania ka fapa Engtinnge puisa chu kan nei ta kang chu chu han ngai to te an tia Hosea chuanin kanu ithu sei zong zong chu ka hraveke a ma pon min hril thina lom puisa chu kan nei lo tak tak mo ke ma thiam lo ani chu kanu tuna chuan mo kanu ithu sei chu ka hre tuang ka bengin ka hre lawanga ka zomin ka zomang ani chuanin tuna ka ti tur chu min hril ro na ka tho tur chu min hril ro kanu pui le ka fa te chu ka hmu du ni Engtinnge ka ti ta kang an tia Fabiana chuan I hrenga lom ke hian ka hril ngun to che I tho tur chu mo tuna Nupui na ti thin khai hriam bazara thiliwa zuaranga zor tur tam tak kan nei Nupui ni tin raipuar chuina thok thina chuan kein lei ka leta thlai ka ching thin ti hria khang zong zong kha nangmi pazok chuan awesome takini ti theini chu chu hriam chung chu I ti chuanin mo poisa chu inei tewang ifa pakhul chuana tur damdo ina tanga a chuana tur po inei hrim hrimang tuna hian Nupui fanau te chuan damdo ina an la ngak reng chesin an ti a Hosea chuanin nu ka hre thiam lu tuke an ti a Fabiana chuan ani chuan tunai ti tu chu hriam vakal nga ro le ti in afapa chu an tira Hosea po chuan engma soito chung lo chuanin anu tirna ang chuan akal ta ngal vata afapakal nu chuanin Fabiana ngai tu na chu athui ve le a afapa chuanin athu chu zom tak tak se ati ve le mai Fabiana du thu sa mangai chuan Hosea chu ain mu chuak chiang le a anui na tir ang chu athok chu ni ber a chan po Nupui fanau te chu mu thei hlan chu a ngak lel em a Elena in naute ani nu chuan ni ni aliam le ta a Elena chuan damdoi in kota chuan thil hi a lo le meka
chu ti lai chuan Hosea thil zuar tur chu damdo in kota chuan aron kalve naknaka damdo in kota Elena an mu chu ading chot mai Elena po chuan Hosea chu aron mu ve chi bok Hosea chu muang chang hian aron pan vata Hosea po chuan Elena local chu ngoi reng hian alo thlir reng rengot Elena po chu Hosea bul chu aron thleng vata Hosea nen chuan in mazon takian handingin Elena chuan apa salin chu tiang na an thok chu lom po alom ve le a Elena chuanin khatiang khai thok ve to mo avan mak em ve karin phak bak initani an tia Hosea chuanin Elena kati pal tak zetani ama kan voi tam tak min rila he tiang hi kalo tum ngai lowa ma se mo tu na chuan itan le ka fapatan kanu tan po niang in tan hianin ke hian ka thok zel tawng an tia chuti lai chuanin fabiana chuanin an fapa chu damdo in bathlara chuanin alo pom ve meka an pahni chuan an han ngoi ren ro na soi mai tur po an hrelo dun le zoka an huwa chuanin Hosea chu ron tong chok le in kati pal tak zetani in ril ru kha kaloti ha om le mai kanu in thu tam tak min thil thina ma se mo ka oi ngai lowa nang pon min thil thin kha ka oi ngai lo ke hi kalo a tak zetani an ti a chu thila soi lai chuanin Nupui po chu alom nu tuk chu alo tap theu mai Hosea po chuanin Elena ingai damna ka ngai tak zetani tu nu a chuan he tiang hi athling le to ngai lawang itan pasal thatak kanianga ka fapatan pathatak kani bokang khongai takin Elena min ngai damang che tu na po hian mo ka fapa hi kala mudon lo hrim a chan chu damdo ina tanga khul chu na tu chau poisa ka tho chu ma chuanin ka fapa hi ka mulawang an tia Elena chuanin Hosea ilaka hian ka van lom tak em pasal thatak ini ti hi ka ring rengalom tu na chuan mo nang hi ka nei lawang che ti ka van lau tak em nang hi ka mangai lu tuk che an tia Hosea po chuanin ke pon ka mangai che lom Elena ma se ka soi ang khanin ka fapa hi muchak le mai la poisa ka nei ma chu ka fapa hi kala mudon lawani nang hian min tu lui suang che chu ka in tiam ve tlatani hre om takin voi tam taka siam to che kanu po ka siamani tuna chuanin ke hi ka hre om ve ngai tlat ka fapa chu thatta ke in lo en kol ngei ka be sia ka fapa chu karon muthua yang damdo ina tang hian en ron chuak thoi don nia an tia Elena chuan chu tiang em tu chung ka phut lo che ka ti kha I fapa nia iron muthei rengalom ente so tuna poi muthei rengania so api in apom reng so tuna hian va muta che an tia Hosea po chu an hoi phia a ka soi khai riem tuna chuan ka thei hri lawani ka in tiam na ni vetlat ka mucha khop mai mu chu mo ma se ka va kal nga bazara ka va injur photang ka ti chu min tu li su ka ti kha Elena he thil ka soi wang hianin ka fapa chu muchak lawa min ngai reng suang che ma se ke hianin thil ka zir ve ngai ni chu hrezo kang che ka in zira ngai tak zet puitlin ka zira ngaya kha le chen zong no pang chi ang main ke jok mi pa joki min chom hlom ani lom ni nang ni nu fa hian thu tra tak min thil kha ka lo pom lo rei lu tuki ka in chir tak zetani ka fapa chu ka mucha khop mai pathian zara kan damanga kala mudona lom kala pona sangotang antia Elena chuanin apasal chu a chuan mel le mai Hosea pasal thatakini ti hi ka hai lave tuna chuanin ni e iduang itum ang chu engma kan hial lawang kanu suwa ko ve hrim la antia Hosea chu an hoi phia anu chu an ko waka kanu no te kha thadewin lo en kol ro lo du tang che nakina chuan mo nang khanin pom na hun le puk na huni chang don mi lawania ke hian ka om char don ania antia Nupui Elena lom tuk chu atrap ringota an huwa chuanin Nupui hne na chuanin Elena khati khan mata che min ti hril hai zo kolom antia Elena chuan Hosea nang hi in ti hre ma ni ka mangai lu tuk che ti in apasal hne na chuan an suya chu min nu chuanin Hosea chuanin ka va inzuar photange ti in Nupui Elena chu akal santa a Elena po chuan in hermewin apasal Hosea bazara thil zuar tu chu a thlir zui wanga
Hose po chu kal naknakin an hnuwa chuan ron le hoin an Nupui chu a ron thlir ve a ole khati zong kha lo ni le phot ro se o hei hi karin aina sei lowa an hnuwa a fa te chu han mule se ka ti hle mai nang ni pon in ti ve ngei ka renga phu bel le mai ro te point ti mai theini ma se han phu bel donin mo a video om to si lowa thalak rengotin han ti don po ni la an thalak kha a om anga om bok si lowa ke pon poi ka ti khop mai eng po ni sela a chin china min lo thathiam le shramin ka ringa in chunga kalom tak zet zetani clear tu le ngai thatu zong zong te in zawa in hun man nuam le vek ule